Principles of inheritance and variation kan zir chunzom lenga tuntruma kan zir tur chu hengte hi anni. Quantitative inheritance, pleiotropy, chromosomal theory of inheritance, linkage and crossing over le sex determination te kan zir hodon ani. Quantitative inheritance kan ziranga zirlai masaa kan zir hoa khachuanin trait pakhat hi gene pakhat chawina a control na kha kan zir thina mase achang chuan trait pakhat hi gene pakhat ai tamte hianin an control ve thina ni chuan chung genes ho chu non allelic an ni thunga non allelic ti omzia chu allelic pair te kha chromosome location in anglova an tina ani chu wang chuan quantitative inheritance hi polygenic inheritance ti in an soibok thina ni chuan he inheritance ha chuanin gene pakhat lek hianin phenotype a hianin effect kha anei tlem emema alang chuak hlei thei thin lova amero chu gene tam tak an han in combine a nan han tho kha chuanin phenotype a khanin an effect kha nasa takin alang chuak ta thin ani chuan bean shape le size te beana seeds om tur zat te human height le human skin color te hi quantitative inheritance example chen khat te chu anni heng ho zinga hian skin color hi lozir chiang taila mishinga kan vunrong hi pigment melanin ina a determine ani ta a chuan melanin hi control to gene pathum oma chungta chu gene A B le C ti te hian an hming hanwa taila chuan capital A B le C te hi dominant genes an ni a chuan small a b le c te hi recessive genes an ni thunga ni chuan polygenic inheritance a hi chuanin quantity matters antia quantity atam lam hianin omzia anei thui em mai ni dominant genes omzat hianin melanin insiam chuak turzat hi ashrila chuwang chuanin melanin hi atam chuan vunrong kha athim tial tel don ti na ni chumi ni chuan dominant genes hi atam po le melanin a insiam tam ve zelanga chuan vunrong kha athim tial tel don ti na ni helai slide kan hmu ang hian homozygous dominant genes pathum pair thuminan han ta thota dominant genes pathum kan nei chuan melanin hi atam thei ang berina insiam don ti na nia vunrong po hi heta kan hmu ang hian athim thei ang ber ani don ani chuan adot le hi chuan heterozygous alonita dominant genes pathum capital A B le C anoma chuan recessive small a small b small c anom ta thunga heta hi chuan vunrong lai hol kan ti ang chi kha alo ni anga chuan ngolu tuklo hanglu tuklo whitish skin wheat rong kan ti ang chi kha alo chuak don ani a to bera hi chuan dominant genes engma om lova recessive genes vek alo ni ta heta hi chuanin pigment melanin kha pakhat ma insiam don lova chuan vunrong mei ba ka samte mitmul te thlengin avar vek dona albino kan ti ang chi kha an lo om don ani chuan helai kan en atang po hian heile hemi skin shade in kara po hianin skin shade danga lo om thei ti shata tin heile hemi in kara po hianin shade dang om thei don tina ani ti hian lo en ho le taila panet square kan ro chuanin dominant genes pathum le pathum chuan dominant genes paruka siama vunrong po athim beranita a chuan dominant genes panga om ho chu dominant genes paruk ai chuan an vunrong a eng sheta chuan 4 a chuanin a eng le sheta dominant genes pathuma eng le sheta
2 1 1 a hi chuanin an skin kha a light ta em a chuan a omlo na 0 a kha chuanin albino kan ti ang kha an chhuak ta ni chuwang chuanin quantitative inheritance ha chuanin I quantity matters ani ang takin dominant gene sa tampo le vunrong kha athim don ti kha sha ta ni masi hemi kan han ena po hian mishing vunrong sang kan ngai to in hetiang ang 654321 shade nilo po hi vunrong nge ain kara hian a ti kha sha ta chuan entinan dominant genes pali nei cheu pathum nei cheu te po kha ngozok shet hangzok shet te kha a thele ta ni hei hi a chan chu quantitative inheritance a hi chuanin environment hianin role anei ve tlata environmental factors wangin dominant genes nei izat in ang ro te kha deuh zok hang deuh zok te kha a thei ti na ni ti chuan lesson masalama kan zirto chin monogenic inheritance le voina kan zirtak polygenic inheritance te hi anin anlo na lo en hovila monogenic inheritance su governed by a single gene pakhat chavina trait a control ania ma se heng gene te hi allelic vek ani thung ani polygenic inheritance su gene tam tak ina control gene pakhat ai tamina control ni ma sela non allelic vek ani thunga monogenic chu qualitative inheritance tin ilain polygenic chu quantitative inheritance ani thunga chuan monogenic a chuanin phenotype a hianin intermediate an omlo a inkar alai hol kan tiang chi kha thelo ani Mendel experiment a po tall plant le dwarf plant across po in intermediate plant ang kha aron chhuak lowa F1 generation a chuan all tall plants khatiang kha intermediates kha ngai lowa ma se polygenic a chuan kan hmu tak angin vunrong po kha chi sang ta intermediates tam tak omani monogenic inheritance su environment hianin a control velova environmental factors khanin inheritance a khanin engma ron ti boy le ron ti dang lama nei lova ma se polygenic a chuanin environmental factors hianin a control tel ve ani chuan monogenic inheritance su kan zirtak mendelana pea plant chi sang ati a experiment ati ho kha monogenic inheritance example ania polygenic inheritance su mishinga skin color te human height te human intelligence te po hi polygenic inheritance example te chu ani dot le chuan pleiotropy ho zir ho leila achang chuan gene pakhat lek hianin trait engemozat uncontrol trina chuan chung gene chu pleiotropic gene ti ania a phenomenon kha pleiotropy ti ani sickle cell anemia le phenylketonuria te hi pleiotropy example lar te chu anni sickle cell anemia hilo entaila sickle cell anemia a pleiotropic gene ina trait ahong a effect pani te chu pakhatna chuanin it causes production of abnormal hemoglobin thalo chi asiam chhuaka tin adota chuan RBC structure athak danglam a shape athak danglam like an chat angin RBC pa ngai chu abial phek pan kher ani lain he pleiotropic gene awang hian sickle cell anemia chon RBC ta kha he sickle shape ang hi an nei ta a sickle fawa pian angin amor zoom kom ngil tiang hianin an omta ni chuan heng sickle shape red blood cells te hianin taksa a khan har satna sang an thlen theita I kan thisenjam jinga te ber capillary sa hianin red blood cells te hi chu an shape pa ngai hian olsam takin heti hian an luang theya masela sickle cell anemia chuanin an shape hi danglama wangin an luang tha thei chin lova blood capillary te po hi achang chuanin an block thina chu chuan blood capillaries an block na pianga khan na runa joints na tishol na kan ti ang te kha an siam chhuak thin ani tin chu mei ba ka chuan
abnormal hemoglobin an nei wangin hemoglobin chu RBC pigment ani ti kan sia a chuan oxygen transport tu ber ani wangin hemoglobin thalo hi chuanin RBC a transport theilawa chuwang chuanin RBC transport theilo miau chuanin oxygen kha cells ten an mamu ang tok kha an don theilo wangin heng sickle cell anemia nei te hi chu an ha ma an chau ma em thin ani helai slide kan hmu hi normal red blood cells abial te ka ra hianin heng sickle shape te hi alo om ve a hi sickle cell anemia heterozygous condition a ve slide ani homozygous condition chu ni se normal RBC hi pakhat ma nei lawanga RBC reng hi sickle shape vek an lo ni anga chuan khang ho kha chu an dam rei theilawa heterozygous condition a chuan normal RBC an neya sickle shape RBC an nei boka heng te hi chu I an dama amero chu I kan sweta kang khan runa thana te an nei ba ka khanin an ha in an chawma ani Mendel kha miro pui takle an na thote ro pui tak genetics pa tia soichin genetics lung phum phun tu ni ma sela an na thoro pui tak kha kumsom thum panga don lai me kha tu khoshiat lo khanin a om ve tat meya chuan a chan sang om thezi nga chuan pakhatna chuanin communication problem Mendel te hun lai khan in biak po na te ala har sa emema lekha in thon te po kha athang re emema tin publication te hansiam ve thin ma sela I midang ama ang thowa tuina anga tui ve biologist dang te hnen kha athleng hlei thei thin lawani tina dotle chuanin Mendel khanin factor tia a soi thin kha stable unit satia in thak dang lam lo ni angin a soi thina chu biologist dang te khanin nature variation in thil in thak dang lam kha an hmu ve reng sia wang khanin factor te chu in thak dang lam lo ani e ati kha an pompui theilo ani tina dotlia chuanin Mendelana biological phenomena biology soifia na turatana mathematics an mangklak nei kha hun laia biology satan chuan thil thar le pom theilo ani bokani to bera chuanin Mendel khanin factor ati te kha an om nge ni ti physical proof a pe theilo ani thil te takte an ni boxia hi factor ka ti te chu ani e tia proof tur han hmu tir tur kha anei lo wangin Mendel na tho kha kumsom thum panga don kha om mai ti na ani chuan kumsom thum panga don kumsom thum pali aliam nuwa khan kum sangkhat zokwa kuma khanin scientist pathum Hugo de Vries Carl Correns le von Schermack ka te hianin asang thewin Mendel na tho te kha an han hai chuak thar le an han zir chian khanin apoimo zia an han shiat khanin an han thar tho le ta a mangtangka in an ron tilar chuak cho ve tran ta chawani chuan chumi nuwa chuanin microscope te alo thata tiala techniques tharte an chwa khan scientist te khanin cell me ba ka khanin cell division te kha an hu thei chan ta a chuan chromosomes te po ai fia le zwalin an han hu theya chromosomes te cell division laya anin divide me ba ka an shape te an structure te fia kin chang le zwalin alo hu thei ta ani chuan chuta chuanin scientist pahnih Sutton and Boveri hianin cell division meiosis zokha an hanzir chianga chuta chuanin meiosis laya chromosome te metaphase le anaphase an omdan kha an han en khanin Mendelana ahma a factor tia alo soi chin ten en khanin anin angle ani ti an hu chwaka chuan chu until mu chwa pahnih te chu ti hian an soi chwaka chromosome le gene te hi pairin an om thin ani ti le gene na allelic pair te kha
homologous chromosomes. Homologous chromosomes kan ti chuan chromosome in ang te kha. Homologous chromosomes sa homologous sites sa location in anga gene na allelic pair te kha an thina ni ti kha an observation atanga an hmu chha chu anita ni chuan hemi mang hian Sutton and Boveri khanin chromosomal theory of inheritance hi anron siam chhuak ta a chuta chuan Mendelana factor alo ti reng chin alo soi chin factor ti hi ahnua ming hi gene ti a thak lo ta a Mendelana factor ti a lo soi chin te kha chromosomes chunga nge hian an omani tin adot le a chuan chromosomes te hi ani meiosis la ya in segregata kalshanga in assort le chin ron kal khom le chin chu chromosomes te hi anni ti kha chromosomal theory of inheritance anron siam chwa chu ani ta ni linkage le crossing over lo zir le taila Thomas Morgan American zoologist chuanin fruit fly Drosophila melanogaster hianin experiment tam tak a performa chuan chung a experiment zinga pakhata chuanin Drosophila nupa ala a chuan white eye le yellow bodied females anu chu mitwar le taksa eng chi ala a chuan apa chu red eye le brown body ani ve thunga mitsen le taksa a uk nei mipa ala ve thunga chuan red eye le brown body hi dominant ania white eye le yellow body hi recessive ania chuan an pahnia hianin dihybrid cross a perform ani dihybrid cross chu kan zir to angin gene pahni inheritance zirna ania chuan hemite pahni hi an in thla tir khan F1 generation a chuanin ama Mendele experiment ang chia khanin he red eye brown body vek hi anron piang chhuak ani chuan F1 a chuan Mendel's law of inheritance khan la follow a mase F2 generation ve thunga hianin Mendelian ratio chu 9:3:3:1 ti kan share a parental types mahni ba ka combination thar pathum aron chhuaka Mendel dihybrid cross a chuan mase heta hi chuanin Mendelian ratio ong hi anron zom tamia alova an kal shrong ta dei me ni chuan chu Morgan chuanin arin dan chuan heng gene pahni te hi asang deya an assort lo na chan chu gene pahni inkara inkung ka ina hnai tak a omwang ni ina ngaya chuan linkage ti term hi aron hmangta ni linkage chu gene pahni te amo gene pahni ai tam te po inheritance kal zela an omdun tlatna tina soi theyanga chuan link genes kan ti chuan chromosome pakhata gene omte hi linked genes tia soichin anni linkage group kan ti chuan genes chromosome pakhata in link te khanin linkage group pakhat zel an siam tina ani linkage group hi ani le engzat ke kan nei linkage group chu organism te an haploid number of chromosomes zat zel hi an linkage group nei zat ania mishinga chuanin kan haploid number of chromosomes chu somni pathum ani awangin kan linkage group po hi somni pathum ani don tina ni he chromosome a hian gene 1 le gene 2 te hi in hnai te in an oma chu mangchan an in kara hianin crossing over on kalin hemite pahni hi thren na chance om lo wangin he hi link genes example chu ni chuan hi lo en le taila gene 1 le gene 2 hi chromosome hrang de an oma chromosome hrang de a omna na chu an in separate don tina ani chu wang chuan 1 le 2 heta hi chuan unlinked genes an ni a pathum na hian
gene 1 le gene 2 hi chromosome in anga chuanin an omna a anin kar hi a hlat em awangin crossing over ron thlengin gene 2 hi ala sondei theita chuwang chuan hei hi unlinked genes ve tho ani achang chuanin heng ang gene te po hi loosely linked gene te an tia chuan helai mi hi in hnai lu tuka wanga in chen sang thelo te kha tightly linked genes anti bok thin ani chumi ni chuan independent assortment of genes gene te gene pakhat gene dang te lakachanga akal shan lak na hi engti khuna nge a thlen thei situation pahnia a thleng theya pakhat na zo ka chuan if genes are present on different chromosomes chromosome dang deya an om chuan gene te kha kal shan dai theina kha an nei ta ni tina dot lia chuan chromosome pakhata ompo ni se anin kar kha ahlat em awangin anin kara crossing over thlenge nge in a then sang dei theya heng situation pahnia hian independent assortment of genes kan ti te kha thleng thin ani sex determination lo en leila sex determination chu organism sa hianin anu le apa mi pa le meichia kan ni determine tu hi kan chromosomes te ni a chuan drosophila apo hian chromosomes pariata neya chungta chu pairin an om vekta a chuan heng pair pathum te hi anu le pa hian anin ang veka chuan sex determine tu an ni lo wangin heng ho hi autosomes ti an ni a chuan a pair top na hi ipale meichia in anglova meichia anuwa chuan xx ania apa chuan xy nia heng te hi sex chromosomes ti an ni chuan mishinga po hian kan sia a first 22 pairs hi autosomes an nia chuan mi pale meichia anin anga a pair top na hi mi pa chuan xy meichia chuan xx ania heng te hi sex chromosomes te chu ani sex determination a hianin XO type oma XO type hi in sex trend khata chuanin an sex determination type ania ta chuanin khawa te khwai chen khata te chuania anu zo khianin sex chromosome in ang pahni ania XX ti ania apa zo khianin X chromosome hi pakhat chaw nei wangin XO ti ani thin chuan hei hi apa ina chromosome an ei chhun chu anita a gamete siam lain hei hi in separating X hi ta nakalanga he gamete hi chuan in sex chromosome kha pakhat ma nei ve don lo ti na ni chuan he gamete sex chromosome nei lo hianin female gamete X chromosome lo nei sa hi ava fertilize piangin XO apa an lo pianga chuan X chromosome nei zok hianin female gamete X lo nei sa hi a fertilize chuan anu an lo piang don ani XY type om lea hei hi chu mishinga le mammal sa te anta a ama kan sui to ang khan first 22 pairs to autosomes in sex determination ata na involve lo te ania a last pair hi mi pa chuan X le Y ania autosome somli pali ba ka X le Y ni in meichia chuan 44 le XX nei ani chuan ZZ type om lea hei hi chu sava a tele apes ho ara te ponia ania hi chuanin XY type nen khanin an sex chromosomes nei dan hi a in reverse in let link che a anu zo khianin sex chromosome in anglo nein ZW dia ziania apa zo khianin sex chromosome in ang nein ZZ ti ani R chuanin chromosome somsari pariat an neya autosome somsari parukle sex chromosome pati an nei ani male heterogamety anti chuan apa zokin two types of gametes asiam chwa hianin male heterogamety ti ania ama kan hu to ang khanin heta XO type po apa in X le O nei gamete asiam chwa ka tin XY type po mi pa zokin X le Y chromosome kan nein
nein two types of gametes an siam chwa awangin male heterogamety ti ani female heterogamety chu hemi anu zokin gamete chini 50% da X kanin Z chromosome an neyanga 50% X kanin W chromosome an neyanga X chini two types of gametes anu zokin asiam chwa hianin female heterogamety ti ani chuan top non sex determination in humans lo entaila mipa hian mishinga hian mipa le meichia ingtingen lo pian thei dan kan soita kang khan XY type ania mipa chuanin autosome somli pali ba ka X sex chromosome X le Y in ang lo an neya meichia chuanin autosome somli pali ba ka sex chromosome in ang X le X an nei ani chuan gamete an insiam hian mipa chuan an sperms za somnga khanin autosome somni pani ba ka X chromosome an neya tin za somnga khanin autosome somni pani ba ka Y chromosome an nei ni meichia chuanin ek chikhat gamete chikhat cha an siam chhuak theya chu 22 autosomes ba ka khan X chromosome nei X cha hi an siam chhuak thei ti na ni fertilization line X chromosome nei sperm hianin meiche ek hi ava fertilize chuan 44 plus XX alone yanga meiche alo piangang ani lo pon Y chromosome nei zok sperm hian meiche gamete hi ava fertilize chuan XY alone yanga mi pa lo piang don ani chubang chuan mishinga chuan sex determination a hian meichia hianin ti thei anei lova a chan chu gamete chikhat chia asiam chwa the wangin mipa ero chuanin sperm chini an siam chhuak theya mipa le meichia lo pian theina tur determine tu kha an mani ania chuwang chuanin sex determination a hianin mishinga chuanin meichia ni lovin mipa te hi mo phur tu anni ole khati zong kha tun tuma kan zir thei te chu ani e